ole tun tum chu guide dang kan siam le don ani a kan tangkai pui le tura te pongai te la hey kan windows athalova korapa setup thada ngai te kan tia mitam tak chu kan boi thina dora te kan ti tira puisa choiten kan ti tira chumdong tu tan chona thaviu thoma ro chu mania ti ve thei mai thei ani khachuan ti ve thei mai hi atha a chu chumi ti ve du in om chuan chumi atana guide chu karon siam don ani masabera chuan windows kan load don chuan boot disk mo pen drive boot disk kan nei angai pen drive te na ti theya cd te pona ti theya mar chu pen drive tun lai chuna all sum to a pen drive mo pen drive kan ma mo ni pen drive hi tlema tun lai chuna a te tak tak hi om to lova windows hi 5.4 something GB velani a chumi len na tura chu tok mai ka pen drive hi 16 GB ni ka shia ka swal lo mai the 16 GB ni chan chu lenglu tukta 16 GB chuan 5 point something ani ta a lenglu tukta a khami windows len na tura ni kha chuan a tok ta a lian lu tuk khangai chong lo maro chu windows boot disk ka siam renga boi thak ta chu wang chuan windows boot disk atana ipana thil dang te ne na ida kop du ro chuan lian ve deuh te kha angaya software backup turte pen drive khani da tel du chuan angai ta a chu pen drive kan mo ani masabera chuan boot disk na pen drive kan mo apanina chuan windows ISO file image file kan mo a chu website atangin Microsoft website atangin download mai theya chumi download dan po chu kan soi do na Windows si Microsoft website atang hian direct in Windows 10 bi ka hi direct in a download mai thi lo ani chanchu engani media create sana tang ten ti ngai tin update te po a thei ta chumi ni lova ISO file kha kan mo si a chu ISO file download dan chu kan soi tel do na chuan chumi ma chuan Windows ISO file kan download don chuan ka soi to ang khan 5 point something GB ve ani a chumi ni chuan in mobile data vel tang kha chuna ti chi don lo ani mo ni khata 1.5 GB vel mobile data nei tang kha chuan ni khata khan download thi don lo resume te kha chuan a link te ati boy ve thina chu wang chuan broadband internet connection nei tal lo tang kha chuan a boy thak don ani 5 point something ti vel kha download kan ngai don awangin chuan Windows kan nei huna pen drive kan nei to a Windows kan nei huna boot disk siam dan kan chayanga chumi zo chuan Windows setup dan kan chayanga chuan video hi nga pe ve nga ya ka video hi chuan a nga ngai lai ve la kha ka skip dona video a sei tu dona chu wang chuan nga ngai lai a khai nga ve sang fra mangai don ni mo computer mon de phei chuan ngani nga chung te khari ve de wa chu wang chuan a nga lampang kan pe don nia le tuna chuan Windows 10 download dan kan chayang ole tuna chuan Windows kan download tang Windows kan download dona pe chuan Chrome ka manga Chrome ka mana ani da turang tak karon sei popanga Opera mangte Mozilla mangte khatiang browser dang mangtan kha chuan a om na tu na ka seang chi chi na hen om lo mai the chu wang chuan login zon ve de wangai do ti na ni chu chuan Chrome atangin Google search search engine kan kalanga ta hian Windows 10 Windows 10 download ti om sa lo pon Windows 10 download ti khanin type mai anga insert sanga ila hian Windows 10 this image mo aron pedon ani mo hetilai point angrenga microsoft.com a ve luta khoya po khan lu thei ve ni kan lutang chuan ta hian tian ron lam ta hei hi Windows 10 hei chu update ania update version mo 22H2 hi omzia chu Windows lo manglok ta atu nei Windows 10 ni manglok ta aloin update lo chuan heta hi ni update thei Windows hi a version ka update ve zelangai update hi ron om ve de urenga kha to kian chu update ve zel kha tha internet te thei chuan kha khami update na khani download na ni lovin so noi hian create Windows installation media hi download la installation media tangin ISO khating khat indirect download anga ya a boi thla ka akonga kwala athuya chu wang chuan
direct in Windows 10 hi kan download don ani chumi kan download don chuan het la hian asira hian 3 dot a hian menu mo Chrome chen menu tinai ta kan click anga more tools ta kan kalanga developer tools ta kan kalang developer tools chu a shortcut key chu control le shift le I control shift I me khan direct in alu thei bokani chuan developer tools ta kan lutang a developer option hi taina ron lang teu ta a chuan a developer option hi kan en ta a tila hen element te console te source te om ta a chuan a pia hian hei pani more tab a om ta tab more tab ang kalanga network ka hen kan lut don ani mo tila network ron lan sa ka chuan more tab pa kal khir kha ngai lawa tuna chuan alang pha lo wangin more tab kan click a network kan kalang network sorry network karon kalta ni chuan network a hian tilai hian hei tinga ka sayang more network condition tinania more network condition tinania hei hi ki wifi signal ang deuh kha mo ka tiang chi khalom ta ki kan click anga hetlai hian amor kharon kaldoni network more kha ka click anga hetlai hi network more kharon kalta a network condition console ni lo hian network condition kan kalanga chuan user agent hi kan uncheck anga ai check sa use browser default oma ai check kan uncheck anga custom hian thei custom lo omanga custom hi Chrome OS kan manga mo Chrome OS kan thangang chuan hei Mozilla te pon noi da sa Mozilla te pon man thei tho tur anga ngai ani chuan hemi kan ti zo hian he kan website ai hemi developer tools option khar chuang lo hian hei hi kan refresh ang Windows kan refresh ang browser katina browser kan refresh anga chuan alan dana ron sonanga tila hian hei a version 22H2 kha download thein lo ngal tani select edition edition nge ti chuan pakhat so oma Windows 10 multi edition multi edition om je chu pro te home te khatiang enterprise te khatiang om kop te ka kha mun khata om kop te kha khatiang khani kan confirm anga arin validate anga inne to mon chuan validate chung po khari ve do don ni chuan product language language nge kan ti chuan English United States kan man tamber ni kan man ber ni kan thlang mai anga kan confirm lenga chuan a download link ka khamin pe don ani download link a download thei to 62 bit le 32 bit kan du zok kan download ang 62 bit hi 64 bit hi ke chuan ka suggest 64 mangila Windows 10 ai chuan thil danga boy tamlo 64 bit in download anga i click anga automatically ron download mayang chuan ke chuan kan nei to wangin ka download lovanga download ta kan nei wangin chuan ka sei tong khan Windows hemi ISO hi 5.4 something GB nia download chung reidon mobile data ti chini lo chuan in download chung khatin lo ha frengar ngar mai don ani chuan ke chung ka download to sa wangin boot this siamna siam dan in ka chun zamang ole tuna chuan Windows kan nei le to chuan Windows baka tuna boot file mo startup disk kan siam don ani startup disk kan siam don hian startup disk siam na chi sang oma Rufus kan tiang chi te Ventoy kan tiang chi te Windows setup from USB kan tiang chi te oma chuta chuan indu du mang theya Ventoy point mang theya Rufus point mang theya ka tin du nia ke chuan hei ka pang du mo Windows setup from USB ti hi ka mang du chu wang chen hei du sa ri ka mang Ventoy po ka nei thowa ta hian hei Rufus po ka nei Ventoy po ka nei thowa du zok ka man the ani du ber ka man the ni chuin du mang the chuan ke chuan setup from win setup from USB ka pang du chu wang chuan hei hi ka pang anga hei hi in du chuan in du ve chuan a download link description akata anga in du chuan in download anga zip file ania chuan kan la chuakang hei hi download nu hei tiang hen ron om do na chuan zip file mangin kan la chuakang property sorry ni lo zo ka kitila Windows 11 hi boi thak ve rewa man than lo chuan ka la chuakanga
hei hi lo ni ta ni hei chu ka pai de yang zip file chu chuan hei lo ni ta kan hong anga ta hian ran tur lo ta ni hei hi kan ran ang 64 Windows Win setup from USB 1.1 64 zo hei kan ran ang kan ran ang chuan hei hi lo lang ta ni hei mi lo lan in hei ta hian USB pen drive kala vu lova pen drive hi kan vu anga chuan pen drive in vu hian pen drive in man tur hi a format vek dona wangin in file backup kha engma da su a thei thei chon lo format log ula a tha ome chuan nan refresh anga tikhian pen drive aron mutari chuan ta hian auto format a om ta a choyang khan I pen drive khan thila lo omani pon I pai lo pon ta tang he kan format tho don ani auto format kan click ang kan format dan tur hi jon ti aron om sa hi ring ta mai taila mo chuan add to USB disk USB disk sign enge kan add don Windows 2000 te XP te 2003 te khating setup don chon ta hemi fangin in add anga tuna kan ti tura ro chu Vista te 7 te 8 te 10 te 11 te server te hetiang ho ni don awang hian hemi hi kan mangang chon Linux te khatiang chin ni don khaton hei manganga tuna chun Windows 10 ni don awangin apan hi ne kan click anga chuan hetila sir hen browser a browse na location browse na lo omanga kan click anga heta hian I Windows 10 om na file kha I thangang Windows 10 hei image file nachina kan download khani ta hei kan open anga ta hainaron om don ani chuan chumi dot le chuan thil pakhat kan ti tel ve mai tur chu nakina multi boot disk te kan siam du theya om je chu heta hian emi pen drive pakhata hian Windows 10 te Windows 7 te Windows 11 te voi khata kan da ko vek du thei chuwang chuan a hriat than ol samna tur in advanced option akan kalang advanced option akan kalanga tilai hian custom menu hei kan thlangang kimi kan thlan khian kan close le mai anga chuan khatia kan thlan zo to chuan kan go kan tianga chuan aron erase vek don ani moi pen drive kha erase vek don awangin aron pe chene will be erased do you want to continue tianga yes kan ti mai anga hei po hi kan yes mai anga partition zong aron siam thlat vek don awangin kan yes sang tikhan aron kalanga nakina menu option aron kalanga chu kan lo ngak don ani ka soyang khan Windows 10 boy pui don ni chon hun adu ve dewa chuwang chuan hei hi ron kalta hei hi heta hian nakina a custom menu ron lan dan tur ani ta hi chuan Win 10 ti mai la kan okay anga chuan hitila hian ron kal le ta Windows 10 kan ti ve le mai ang hei chu in du duin pe the ne tikhan boot disk amain aron siam don ani chuwang chuan a in siam rei dona chuwang chuan in ma ve char ngai ni hetila hi ron kal khat ve kanga akal khat chunga kha in ma ve ngaya azo huna achun zom dan kan soi leang ole tikhan kan siam ta done job done rote kan okay anga tikhan startup disk chu kan lo nei le ta startup disk kan siam kha tu na kan la close lo hei lo om renga I siam kha adik lo aman thelo kan test leang test in QEMU ai kan click anga tilain go hiron nung don click lo chon ron nung lova click anga aron nunga kan go chinang hemiom je chu startup disk siam kha akal le kal lo kan enang hei hetila hi aron display ya tikan ron langa khite ron lan chuan adik ti na hei up le down in mangula tikhian nakina hetila hi chu achun zama kan soyang chuan ti chuan kan startup disk man thei to Windows hi kan shutdown amo kan startup amo anianga chuan startup atangin ati dan kan soi le anga chuan ale pe katang hi chuan video hi camera
yang lova kala kan ito do na wangin font mga kala kan ito do na wangin tle mit en ashriam do lek mai theya min lo shetiam do ni o kha startup di thleng siam na chu nia azwa chuan a setup dan kan soi ve le ang ati khan computer kan set down na kan restart down ani kan restart ta computer hi chuan BIOS a khan BIOS te kati startup a khan boot thanangai ta ke mai chun F11 ania nangman hian enge ni don ka hrechi alova chuwang chuan ke ma chuan F11 ania F11 ka thlanga chuan ta hian USB ka thlang don ani mo USB tanga kan boot don awangin USB ka thlanga nga aronin rananga ta hian achung zo ki thlan tur ani a hnoi zo khi chu second part ani achung zo khi setup na tur ani khi kan thlangang chuan ta hian hei Windows 10 setup ti hi pa ka da sa khani a hei Windows 10 setup na tur ania hei kan thlanganga ti khan Windows ro setup don ani Windows setup a hian engemaw a then chu khoi tur tuna ka khoi ang khera khoi ngai lo hi om ve theya a then chu khoi ngai te poni mai theya tikian file line lota Windows setup chung hi a inkal chung vel hi area chuwang chuan a video po kan skip zeu dona chu kan thredon nia tikhan Windows setup tur ro in lota a set ngai kan setanga ta hian hi ron langa achungai chin United States kan thlang mai anga a hnuai hian time and currency format a hian ta hian nakina kan boilo nan English India kan thlangang hetla hi English India kan thlanganga chu kan thlan ro kan hnuai hi aroin thlang ve ngalang tihan kan next anga install Windows kan tianga akara hian tian amuan be zeu wang hen video po hi toi lo thei lova a sei lo thei lova ta hian kan ta hian aki hi kan nei lo wangin I don't have a key kan tianga so kan kal chhun zamang nakina ta hian in du ber operating system khain thlanganga ke chan pro ka thlang dona pro hi ka thlang dona pro ka thlanganga chuan kan next le anga ta hian I accept license term kan tianga kan next anga ta hian Windows 7 in mansa in update don ni chuan upgrade kan thlanganga maro chu tuna chuna tharlakin kan ti don awangin an hnuai zo custom installation zo kan thlangang ta hian partition kharon lang don ani kan hret tur chu hei tila hian uluk den anila drive 0 hi pakhat pani pathuma oma drive 0 pathuma oma hi hard disk pakhat ania ka C drive ka man tur ania chuna hnuai hian this drive 1 pali oma hi hard disk ran ania chuwang chuan hard disk ran hard disk pani ka manga pakhat zo ki Windows setup na ne ka mang dona chon ta hian ke hi han en ta ula ta hian 223.5 GB ani a ta hian a free space a oma chona chung hi hei pahnih hi system ani hei hi khoi po ngai chung lo ke ma bi ka hi chuan heta hian setup tur he lian ber han kan setup mai anga maro chu tun bi ka hi chuan ke ma chuan hemi a system partition hi ka thlak du wangin hei ka delete vek dona nang ni kha chuan delete kher kha ngai lova hemi a lian ber a hian ineng lo mai dona ni in setup ngal mai dona ni chuan chumi ma chuan hemi in setup na tura hi in format anga chuan in setup ang tuna chuan hemi partition hi chu ka thria phot dona wangin ka thiat phot anga chuan partition ka siam thre don chuan hei hitian ka drive pakhat zo ka khati hian pakhat a khan lo khom ta vek ta a chuan ke chu ke ma tuna ke ma lo bi ka chuan C drive kha ka thren that dona wangin partition ka thren thanga chuan tikhian hei system reserve le partition airom ta hei ka setup na tur khani ta hetiang hian nangni chu om ngal mai theya chuan hemi in thlan khan an format ula chuan in next mai theya keima chuan partition vel ka thria vek awang khan in format sa vek ta a chuwang chuan hei hi ka thlanganga ka next sang ka next khan tikhian Windows kha aroin setup dona chuan khimi a pahnih na khi file ready for installation ti khi file kha
hi pen drive atang khana copy dona wangin array deuh dona chu wang chuan kan video hi kan skip mai anga chuan installation features te installation update te finishing up ti vel te khi khi zo vek nuwa i computer hi aroin restart dona ni chuan aroin restart nuwa video kan ti chhun zom liang tuna chuan hi array deuh dona wangin kan du tok ngei a video hi kan skip riang ta kian installation update ki kal vele dona kimi ki kal zo huna computer restart te ngai dona so bang chuan a video kan skip kan forward zeu zewang te restart lo hunta kan restart anga chuan kan pen drive ka kan phoi to ang kan phoi to ang chuan du thu sama chuan hetiang kal lai hian internet connection hi tilowila ani lo chuan nakina kan activate dona khan har satna te thleng theia chu wang chuan internet connection kha off ila du thu sama ni ta hian India in thlang sa India kan thlang mai anga India ki kan thlang anga chuan kan yes anga chuan ta hi chuan keyboard ania English India po kan thlang the US po kan thlang the chu keyboard layout khani maya kan keyboard layout an veka bai khoi po thlangila a thei maya kan yes anga chuan hetilai hi chuan keyboard layout dang itel doi maron te kan du lo kan skip maya ta hian internet connect na khani a tuna chuan internet connection kan du hri lo wangin I don't have internet connection kan ti mayang internet connection khata kan man chuan nakina buai ve theya continue with limited hi kan ti mayang ti kan setup kha rongkal ve zela ain restart ve reng boka khatiang kha huna du rei ve em em ani ta hian min kan chunga chuan kan next anga password hi chu kan next mayang password kan da du chuan te password kan chunga kan du lo chu kan next mayang tikhan password chu om lovin kal the ni chuan tilai hian in du hin in enable anga ki chuan location che hi ka enable dona chuan ka accept mayang accept takian Cortana hi kan mamolo chuan Cortana hi chu a help assistant ani a kan mamolo chuan not now kan ti mayang tikhan Windows chu kan set zo ta ni aba ka hi chuan a chunga hi chuan kan Windows setup ta kan du dan ang khan Windows kha kan khoi thei do don ani kha zom kha Windows 10 setup dan chu ni